Tho chima min lo hlut sak tute zawng zawng inchungah thinlung takin lawmthu ka sawi mawlh mawlh a. Tho chima hi pasal tha thawnthu ninja ni bawk a ni a, he thawnthu ngaihnawm tak mai hi min lo hlut sak zel tur leh a next nghakhlel taka Min lo thir sak fo turin ka ngen hmasa cheu ni. Awle, tun tumah chuan bung rukna kan rawn dah ve thung dawn a ni. Khatia i lo lan atang khan thil mak tak mai in min han deng a, vanneihna mak tak kan tawng a ni. Zan khat chu ka kawngkhar rawn kikin sarep tam tak mai hi pareng lian em em mai pahniah hian Midum pa an tih khan a rawn dah a, a tirah a rawn inlan nghal mai si loh avangin ka ngaih a tha lo chuan thenawm te kan au va, mahse nu berin min lo vin hrep mai a. Chutih lai chuan midum pa kha rawn kalin a ta a nih thu leh min pek thu a rawn sawi ta a, ka hlim em em khawp a, ka fapa te pawi ralin min thah sak hnuah kha chuan sahmel pawh hi ka hmu tawh ngai lo. Ka lawm khawp mai. Chumi hnu kar khat emaw velah chuan ka luhka puiah hian saki pum ka chhar leh nawlh mai a. Chutiang hlir chuan kar tin mai hi saki hi ka chhar ta deuh reng mai a. Kar khat chu tunge ni min pui thin hi ni reng reng tiin ka chang ru ta a. Mahse zanlai pelh thleng pawh chuan thawm engmah ka hre lo. Mutsan mai tuma ka luhka bula mawlhte tliak ri rak ka hria a. Chutih rual chuan thil eng emaw leiah nghat ri dawp ri chuan a zui nghal bawk a, bang awnga ka han bih chu engmah ka hmu lo. Pawnah chhuakin kan thli thlai tha leh a, ka pal ban sirah chuan sakhi chu ka hmu leh ta a, ka mit kan len chuan ram lam pan hian sakei lian em em mai hi nge ngalh hi a lo kal laih laih a, chu thil ka hmuh chu mak khi ka ti khawp mai a. Kartin chutiang chu ka tawng ta reng a ni. Mahse, tun hnai mai atang khan a reh ta daih mai a, mi kut tuarin a thi ta mai a nih ka ring deuh a. Eng sakei pawh ni se ka tan chuan fapa tluk zetin a uiawm a ni tih pah chuan a vaibel a beng nuap nuap a. Rawn tawng chhuak lehin midumpa rawn tirh ngei kha a nih ka ring. Lawm taka lawmthu hrilh ve thei hi ka chak em em a, hmuh tur reng a awm si lo, an ti leh chharh chharh a. Thochhima chu tho chhuakin pawnah a va kal a, mi pakhat a dum veka inthuam chu rawn lutin, Ka pu, min han en teh le, a han ti a. Putar makti chu meng phar awn awn ta mai, a lu tuamna chu phelhin ka thuruk chu min zep sak aniang chu. Sakei kha ka thian a nia, tunah chuan mi pakhat a chhanna lamah a boral ta hlauh a, sarep kan lo dah hnu mi kha chu engmah ka hriatpui tawh lo, amah in a tanpui ve hrim hrim che anih chu, sakei fel tak leh zaidam tak a nia sin a han ti a, a hmai chu a tuai pawk a, putarpui chuan a ngil nei hle mai, ka ra theih zia hria in min lainat ve ni ngei dawn chu, ka va uiin ka va han lainat tak em. A ti vawng vawng mai. A lainatna mitmeng chu mittuiah lo changin a mit chu rukin a kut hnung lam chuan a hru zauh zauh a. Chutah a han sawi chhun zawm lehin tu khaw kha ngaihsak loin hei leh chen hi ka dam ve tawh a, min ngaihsaktu ka nei leh ta nia inngaiin ka fapa ang riakah nang leh kha zakei kha ka ngai che u a ni. Rei dam tur ka ni tawh lova i thuruk chu thlan thlengin ka lo vawng reng ang e. Vala, min rawn tlawh thin ang che aw, a han ti dap dap a. Ka fapa te ralah ka chan tak si ah chuan ka mal em em a ni. Ka fapa te kha chu khawtlang pawhin kan innghahna a ni an ti ve a, ka chhuang em em thin asin. Ka phu loin an nu an chhun a, an hmel te kha a tha var hlawm a. A pu chhak tlanga awm buh chhek pui tura ka tir kha chin hriat loin rei tak an awm a, kar hnihnaah chuan naupang lui kalin lubung rumin an zuk hmu a, a mittui chu dir ta zawih zawih mai, a sen rum mai a a mitte chu. Mi pawi hi an sawi lo asin aw, phuba laka an lu lak let hi ka duh em em a, mahse kei tar chak lo mai tan chuan han tih ngaihna awm si lo va. A ti chuai raih a. Ram lam pan chuan chak takin a liam leh ta puat mai a. Putar thusawi chu a ngaihtuah neuh neuh va, Parluai rinawmna leh. Finzia te chu mak hi a ti em em a, mipa em han ṭah chu thil dik ni lo mah se a mittui chu kha per sak sak mai. Chutih lai chuan nula a hming pawh hriat loh kha a rilruah lo lutin a ngaihtuahna kal ding lai chu a rawn thlak ta a. Nula in a kalsanna lam pan chuan thingzarah chuan a per kai leh ta thlauh thlauh mai. Rinaiin a lo hla a, a thlen meuh chuan khawfing a chat lek lek a ni tawh. Phul hmunah chuan mut hmun remin nula nena an khawsak dan te chu a ngaihtuah neuh neuh a. Min hre chhuak ve ngem aw? Lasi an tih hi a ni mai angem le? Chutiang ngaihtuah chung chuan a muhil zui ve ta mai a. A mumangah chuan putar Khama tla chu a lo au leh vawr vawr a, a kut a pe a, a tla leh ta daih mai a. Thangharh nghalin a chem sei chu a chuh vat a, a kianga thingbuk phenah chuan vehtu a nei tih chu a ni ang ninja insual thiam hming thang tan chuan hai rual a awm lo. Zawi muanga tho chhuakin a chem chu a han vai kual pap pap a, rang takin a kut atang chuan thil hriam tak chu a dawk zawk a, a piah tingkungah chuan a bur chat a, chutih lai chuan a hma zawnah chuan Ninja palian set mai chu rawn inperh chhuak atin hmun tin atang chuan midang pawh an rawn chhuak ve zelin mi pasarih zel chuan an hel kualin an rawn veh ta than than mai. Thochima pawn ṭan hmun siam remin a chem sei chung lamah a lek kang va a, a mithmuh fiah tak chu a kal ralh ralh a. A chemsei chu zawi tea keng hniam lehin a hnung lama mite chet lak dan tur hre tur chuan an thla lang thei tur chuan a inher rem a. Zawi te fimkhur tak si chuan a veh ta dan dan mai. A hnung lama mi chu rawn che chhuakin a chem chuan a rawn vai fua a, a lu lo thle zauhin a chem chuan a lo dang a. Midangte pawh chu an rawn che ve nghalin Thochima chu Lo indangin pakhat chemsei kenna kut chu chunglam zawngin an pet zauh a, a chem kang nawlh nawlh chu rang taka lo manin kawl phe ang mai a rang chuan a chem hriam lo zawng chuan pakhat chu an thal tawp a, midang paruk chuan rawn hnaih leh nghalin an zinga pakhat chuan a thir hrui hmawr zum chu dawk zawkin a rawn vum chhuak ve nghal a, lo indang mahse a hmawr zum chuan a tai hman hram a. A biang chu a thi zaih zaih mai. A kut lehlama a chem ken chuan lo la vetin an phih let dawr a. Chutih pah chuan na fahranin leh lehlama a chem humna fawng lam chuan a darah a han chhu ngheng mai a. Chu pa pawh chu che zui tur awm loin a hlawm tawl mai. Tunah chuan mi panga an ni ta. Anni pawn an mi beih chu min ran a ni lo tih hriain aia uluk leh fimkhur chuan an veh tham tham a. An zinga palian ber chu rawn pen chhuakin midang chu a hnung lama kal tur chuan a hawi zauh a, intha zo taka rawn inper nalhin a chem ve ve chu inkhak ri sak sak ta mai. Ṭan hmun rem turin Thochima pawh thing zarah chuan a per kai nalh a, paliana zawk chu rawn zuang kai ve nghalin a chem sei chu rawn vai fuah fuah a, Thochima pawh a ke lehlam a dingin Hnung lamah a lo er sawk a, a din chhuah leh rual chuan a chem chu chu pa hmai bulah chuan a mit leh a mit inkar si chat chuan a rawn dawk zawk a, a tina duh lo a ni tih lantir nan a chem sei chu la let leh nghalin inring atin thingzarah chuan a ding ngil zar a, mahse paliana thinrim chu a cho chhuak lek a ni ta mai si. Mumal awm loh chuan a rawn vai buan buan a, tho chim atan pawh a hliam a nih ngawt loh chuan a bansan dawn lo tih a chiang ta tlat mai. A beihpui pain chem a rawn vai leh chiah chu a chem chuan lo la kualin thingkung deng dawt khawp chuan an tlawh leng lawp a, a chem sei hum pawh a thlauh ta nghal a, leia tum thlain chu palian lam chu a han pan a, chutih rual chiah chuan midang palite khan Chet rawn la ve nghalin Paliana lia tlu sawp nguai mai bula ding chuan a chem theuh chu inring tak ti hriat tak chuan an lek far a, an zinga pakhat chu rawn dawk zawkin vih tlang zawk tum chuan a rawn lawr zawk a, mahse an hmela hlauhna inlar chu Thochima chuan a hmuh mai hauh lo. A chem pawh lek kang tawh lovin thingzarah chuan a lo zuang kai zauh a. A thiante dingkhawm invawrh khum leh leiah chuan an ding kawi laih a, lei a rah rual deuh thaw chuan lungbul thingkung lian zetah chuan a hmai tairin hraiin thalmu a rawn lut thawih mai. Thal a rawn kahna lam an hawi chhuak chu nula a zawn ngei mai kha a hmu ta. Ninja thuama inbel tawh lovin a hnute bu kawh lah khuh tur chuan thing hnah hring siap suap ang deuh a kawr hi a lo hreng a, mawng bawr vawng lah chu chutiang tho chuan a khuh bawk a, a nalh chung chuang ngei mai. Thalmu tam fe chu lawr tatin a ak a, a thal chu kawtin a keng bawk a. Thing zar atang chuan rawn zuang thla chhakin ramsa vun atanga siam pheikhawk kaih pan te a bun bawk a. A mitmeng no nalh takah chuan engmah chhiar theih turin a lang lo. Hma lam panin a rawn phei hnak hnak a, lasi te pawhin em em a an tih hial tur a mawi a ni. Sawisel lai tur reng reng amah chuan a awm lo va. Chuti deuh chu ni se han tih tur aw awm lo hrim hrim, a vun var no chhak mai leh kawng fek rat mai te, a bawp sei thlarh mai, mum mat mai leh khup bilh taih mai te hma lam pan chuan a rawn pen zel a. Thochima chu kal pelin Paliana lamah chuan a han phei a, kaihthawh pah chuan, Willie, hetah i ngei tih an ti chang rat a. Willie-a chuan mikhualpa en chung chuan, Mak ti zetin sazuk pelin kan chhuak a, he pa hi kan ram chhungah kan hmu a ni. I that dawn lo mi? Lungawi loh hmel taka melh pah chuan a han ti a. Nula chuan nui sakin, Ka thian alawm, hetah hian keiman ka hruai lawm a han ti a. Thochima tak pawh chu a meng phawk kher mai. Mahse rang taka inngaihtuah harh vatin A hmai khuhna chu a han hlip a, Willie hmaah chuan chibai buk turin a kut a phar chhuak a. Willie chuan lo bensawn lawp pah chuan, Ka la that tho ang che, unaunu chu enin ka pa ka hrilh ngei ang tiin thingzarah chuan per kai nghal nalh a, a thiante pawn zui ve nghalin an liam ta nghal a. Nula chuan Thochima chu nuih sakin, Min rawn zui rawh a ti a, khawchhak lam pan chuan an inzui ta hnak hnak a. Rei fe an kal hnu chuan kawng chhuk deuh mai min ran tan chuan kal tumna chi ni pawh a lang lo ah hian an lawn chhukin thui fe an lawn hnu chuan hmun pakhat mawi em em mai ah hian an chuang chhuak ta hlawl mai a. A chung kham pang atang chuan tui a khawh thla seng seng a, a bul velah chuan pangpar nalh tak tak awmze nei takin a vul chek bawk a. A bulah chuan bukte pakhat mut chawlhna atana eitawm fahran a awm bawk a. A dil chu a zau nuamin a tling fiah kuk a, sangha te chu an inperh nawlh nawlh a. Nula chuan nui sang chungin tukthuan tur sangha han man rawh le tih pahin thal leh thalmu pathum chu a rawn theh phei nghal a. Ani chuan meite chhemin sangha himna tur chu a lo buaipui a, luiah chuan sangha a tamin an ngam em em a. A lian deuh erawh chu li thuk deuhah an awm avang chuan chu lam pan chuan tuiah chuan Thochima chu an lut bar a. Rawn ding chhuak lehin sangha tawng chen chen tur pathum chu thalmu pakhatah chuan an tal laih laih a, a hming a hriat loh nula lam hawia lek pahin a tui ngawt ang an ti ngawt a. Nula chuan nui var varin a rawn pan a, I van thiam em em ve tih pah chuan sangha chu lak mai a han tum a. Thochima chuan lo pawt hlekin nula inring lo lutuk chu tuiah chuan a tla ve ta bawr mai. Beisei loh lutuk thil a nih vang nge Thochima chu a kuah ruai a, a rawn din chhuak chu in enin an innuih leh ta var var a. Thochima chuan ṭiau pho chungah chuan hlangin amah pawh chu a chhuak ve nghal a. Sangha chu hem pahin nula chuan chulai hmun a ngainat thu te chu a sawi siam siam a. Thochima chu rawn tawng chhuakin, Engtin nge ka koh dawn che? Lasi nula, ka ti mai dawn che em ni? a han ti a. Nula chu nui sakin, Esther, min ti dawn nia, nang pawh pasal tha ka ti dawn che nge ni ang? a lo ti ve a. Thochima chuan, Thochima ka nia, pasal tha te chu ni lo e, a han ti a, an nui dun hak hak a. Thochima chu rawn tawng chhuak lehin, Min chhanna lamah i pa in hau hrep ang che a, a han ti a. Estheri chuan nuih sak pahin, Chutiang ngaihtuah lo ang, zanin chu hetah ka bulah i riak duh ang em? a han ti a. A nui ver ver a, Thochima chuan remti tih lantir nan a lu a lo bu zauh va. Nula chu rawn tawng chhunzawm lehin. Ram hla tak tlawh pawh mai mai phak loh atanga he hmuna lo awm hi kan ni a. Kan ramah chuan kea kal ngai lo hian motor leh thlawhna tam tak a awm a, Mizoram atan chuan thil awihawm loh ber a ni mai thei. Tun atan rih chuan a nui sei a, chutih lai chuan kei hi kum ruk mi chauh ka la ni a, ka pa hi sumdawng hausa tak a ni a, mahse a hmelma ten phiar ruahin a sumdawnna leh a lawng te an tih pil sak hnuah tual thatah an puh a, ka pa chu thinrim em em a, thi tura a chung thu an rel tih a hriat phei chuan khua a hmu tawh lo. Ka nu hi nufing tak a ni a. Ngun taka sawipuiin ka pa thian tha te puihna nen China ramah kan tlan bo a, ka nu erawh chu ka pa a chhanna lamah an kap fuh a, min boral san ta a ni. Ka pa hnathawk rinawm tak tak thahnem fein ka pa chu zuiin China ah martial art lam kan zir a, kum sawm ka tlin chuan tuma tluk rual lovin ka thiam em em tawh a, mahse ka hming a lar ta zel chuan Ka pa chhuitute beng a thleng ta hial a, tihian heti lamah hian Master Ringo hoin kan rawn chhuk leh ta a nih hi, a han ti a. A nui sen sen a, a nui hmelah erawh chuan tawrhna thuk tak inphum telin a hmel nung sarah chuan lungngaihna ruk chu chhiar theiin a lang thung a. Chutah harh chhuak ta thut ni awm hian i ril a ṭam tawh em? Sangha pawh hmin tawh a nia, ei ang aw a han ti zui a. Thochima chuan dim te a a dar a kuah pah chuan engkim a ṭha vek e ti ringawt a, hnemna ṭawngkam chuan a hnem em tih pawh a hre hauh lo. Tuk ṭhuan atan sangha chu ringin tui ti tak chuan an ei a, chhun lamah chuan ram vakin hlim takin an in um kawi zak zak a, tlai lam a lo nih chuan Vathit leh Ramar tui lai pakhat nen chuan riah buk tur lam chu an pan dun leh ta hnak hnak a, inhaw lo tih hriat takin an in en a, an nui leh sak thin a. An riah buk an thlen chuan Estheri chu hlim takin a zai rat rat a. Thochima chuan hnung lam atang chuan a darah khawhin an kuai her a, pangpar var nalh zet mai chu a bekah a tawn tir a. Estheri chuan hlim hmel takin a lo nuih saiin a nui hmel tha tak chu Thochima chuan a hmuiah tak fawpin duhthawh tak mai chuan an infawp ta bawrh bawrh a. Thochima kut pawh awm hle hle lo. A hnute kawh la mai chu thamin a bawp zen thlarh chu an zut a. Esther chu mai mi chhing diar diar a, vawi leh khatah nam sawn dawrin hmanhmawh lo teh ang, zan khuain ka bula i awm dawn alawm a han ti a, a nui ta var var a. Thochima pawh chuan hrethiam takin a awm that thuai a, an va hrit leh ram ar hun chu pawhin meiah an hem leh ta a. Titi phungleng sawiin Estheri chuan Sava sa a duh zia te chu a sawi siam siam a, Thochima chuan a lo en leh vang vang thin a. A beka pangpar var a tawn chuan a ti hmel tha zualin, Hetiang em em a thil mawi hi khawvelah hian a awm thei dawn a mi? tih a ngaihtuah pah chuan a lo thir leh veng veng mai thin a. Estheri chuan nuih sei pah chuan min en reng a, Ka inti mang a mi? a han ti a. A lai chu a sen tan tan mai. Thochima chuan nuih let sak pahin lehlam an hawi a, chutah mang lo ve, Lasi i nih leh nih loh kan fiah a nih kha an ti ve ngat a. Chutia infiam ar ar chung chuan an sahem chu ṭhet darin an ei ta a. Puar taka an ei hnu chuan lui lamah intifaiin an inbual leh a, khua a thim tawh nain thla eng ut a. Tumah ven thawn tur awm lova Tumah an ngai hek lo. Thochima chuan tui atang chuan pawm chhuakin buk lamah chuan a pawm phei a, Estheri chuan chum taih taih pahin a lo nuih sen sen a. Buk chhungah chuan dim te a mutin in hmangaih leh inthlahlel em em te chu an in en leh dun vang vang a. A tuk khua a lo var chuan Thochima chu an hawi vel a, a ban khama nula hmeltha em em mai lo muhil bem chu tih harh hlau takin an kuah a. Estheri chu rawn inletin a rawn nek ṭal ṭal a, Thochima chuan duat taka lo kuahin a thlir vang vang a, Estheri chu lo mengin an nuih sen sen a, an infawp leh ta vawng vawng mai. Tuk ṭhuan tur atan sangha manin muang changa hemin an ei a, an infiam pah bawk a, an inthlahlel a, An inngai ni tih chu lo hmutu awm se chuan Hai rual a ni lo ang le. Tuk thuan a i kham chuan an kalna tur lam ve ve pan tur chuan phulrai hmun an intawnna hmasa ber lam chu panin hmanhmawh lo tak chuan an kal a. Eng dang mah ngaihtuah lo chuan an titi bawrh bawrh a, Thochima meuh pawh fimkhurna a hlauh ta. A bulah chuan mi sawm rual zet rawn dingin Chemsei chuan Thochima chu a nghawng chilh that chuan an zinga pakhat chuan a rawn tin a. Estheri chu pawt hrangin Thochima chu a Chemsei fawng lam chuan a chhu let tawp ta mai.